chỉ bay ule vô in chu mi ngei nei that lo zia kan soyang mi kan ngei chuanin kan ha uta lim taka kan omlai tin kan ngei deuh kha mu phut ta ila kan lim na kha atop dei the ni ko shan kha ta loi kan ni phei chuanin mi ngei nei chung chuan tharawa kha te a har em don ani ma se kan poisa batu ngai sak lo deuh te hi chu ngei lawan har ve ni te ro poisa han tlak chama han har sat chia hian kan poisa batu te hi chui chwa zut ol box sia ma se khang te po kha bible a kan hmu a rombung som pahnih chang som pariata a thei phot chuan nang mani lamtal mi zong nen in remin omro ti kan hmu a kan poisa batu te po ka ngai dam che min ru su ti kher lo po in kan ri ru in ngai damila min ru lo ma se pathian zara ka ngei bik em lawang chu ti in keima ni lam in siam remin in rem pui zel ta ila kan ha dam deuh hlek don ani voina hun thatak mang turin du sakna ka hlana che u